ole he thil hi lo en ve ta ula ti hian in nge dang ka hla ba hei avok in hi tiang khop hian in achia ania hi nia tak tak ani ngai chuanin awa han so thlak em2 tiang te chu nia an vul thadu lo ani chuanin anin ten sa thapei lo ni chuanin vul lo mai se ti te poril ruwa lo oma ang po ni sala nge dan te lo sei ve ta ula a video te po hi han an ho shim shim te ang in hi khoi tha kom le mai akar abokan thau mai don ni hi o choi don puin hei chu khoi tha kom le mai ran te hi shom tuar thei wat ti thei lum ti thei mo na ti thei ve thon ni ya pathianin duat taka en kol turamin pe kan ni ya chuwang chuanin kan vul du ani chuanin fokher lo po uite ar te poni se anin te thatakin kan siam sakhin turani ya amaro chu tiang ang kan peilo ani chuanin vul lo mai kha athajo kani ei tuna video kan mu po kha tiang khop khanin a in kha ong rop em me ya ai vok po khanin kal ngai na vak kha shela wani han tol mo han tlawal ta se liam na tak te po tuar thaya chuwang chuanin ar mai ya po in te that takina chuat pha po chip dawa siam lo chuanin han tla khol chuan an ke te wung wak thaya te khanin kal theilo khanan bok chop reng thei bokani vok phai chu an rit ro pui sia an wait te rita engmo han jaswal palta se a khongai thlak don hiang khria a chuwang chuanin sa ngor hi bitum lawila sa ngor ai cha ka wanga ka tianga kan ti ani chuanin ka kha pathian po hi alom ho do lawa tam tak chuanin sa te chu pathian in kan nei turamin pe ka lom an ti ya ma se an chunga nun rong turin pathian hianin min pelawani ran te pok an tal du ani po in tam tak chuanin a hriam thayang berin an tilom thina ma se ka pathian in a phal chung lo nun ro na ani meo wang khanin hriam deuh a chuanin pa ngai taka tal mai kha kan ti turani ya chu tiang ani lova hriam dewa ei tur tho lom le ti ya bong te pok kan vok fa kan kha chuanin kha thil tha ani chung lovani he video po hi kanan da na chan chu ya ani em lo tuka anin sakdan hi mo chuwang chuanin ani em lo hret dewani hetiang em hi chu information ni pa formin ran kan vul du ani chuan duat takin kan en kol turani talle asa ya sum chanti ngor lam hi kan ngai tu turan lawa kan vul to ani chuan tam tak chu vok vul ta po kan duat eman bual fa ya fresh takin an da thina tam tak chuan a tal tu tho ka thianga ti em mangai lo sin male ti to kanam thina maro chu anei tu te khanin mangai na an ya kan duat takin an vul chungna na kha chu an en kola an bual fa ya dam doi vitamin tha chatin re in an en kola mo an duat em ni an mangai ni ma se ahuna chuan an tal le thau na chungin an shala an tala maro chu an vul lai kha chuan mangai tak le tu takin an kola khatiang tur khani tin tam tak chuanin atal phal lawa hai ra uite ar te poni thau ta tan phal lawa teng khanin an mangai em an dam chung te khan vul thina ateng khani ai nga po chu ni se tal tur hrim kan lo vul ani pa in dua takin kan an kol tur ani mangai takin ti te kha lo hre thar le taila tak chuan an dua tan mangai em chuti kara nun rong dawi kan nam thina chumi an yawang ni pa formin karon soitel vele hrim ani ole hengpo ni sela atobernan pathian ran te hi ya ani dik taka chuanin asa kan ei phala amaro chu ei aphal lo te po a oma ei aphal chin ero hi chu nge kan tala kan ei hi aphala mase mangai le tua takin kan enkol ero kan mo phurna ni hilai te kha
tàu phản năng kan han sei le ni sala wala thir tu zong zong te safai chunga lom tu ka sei ka lome